Zat ka hmu cheu hi ka lawm hle mai ka hmel hi ka hmu hle. Chu hmun thumah hun ka hmang a, ka chau a ni. Mahse tia phone ka dawn leh si chuanin keimah an thawk a awm a, keimah lamah chuan hah intih ve na a awm a ni. Mahse ringtu tan chuan hah hi kan chawmna a ni tih hi a ni. Vawi hniah ka ha em avangin tih lamah ka rawn chawm a ni. Pathian hi ka tih rawh se. Ka ropui ka tia Pathian thu hi sawi atan emaw kan ti thin a, mahse Pathian thu hi a hman a hman atan a ni. Tunah pawh hian Pu Hual khawi veng ngei ni ti ula sawi tur ka hre lo le. Hawi vengah mah hian ka awm vak lo a ni tunah hian kan awm dan tak hi chu chhinga veng a awm thin ka nia ka address zawng zawng pawh mahse ka awmna mi ina mina chawp leh chilin thatin chawlhni khan ih khawtlangin kan thawmhnaw kan dah khawm a chuti chuan zema bawkah hmelhriat Ka thlarau puite bawk an lo awm a, an garage an ti ruak a, chutah chuan kan thawmhnaw zawng zawng kan dah a, paih ui awm si, kan lo senior ve tawh si, kan lo dah kan lo dah, paih dawn a ui awm si, mi hmuh atana mawi vak chuang si lo. Chawlni tlai chawhnu inkhawm banah kan han ṭhet darh vel mai chu. Mualpho lo tura inthup a theih tawh lo. Ezekiel-a ziakah mualah ka pho che en nawmah a ti. Puanthuah pawh a tel that hlei theih lo a, pa pakhatin an pu mai chu a hnuk a, a hnuh lam kha chu han chawi chho a uiawm vak lo. Tla nghal mahse phawi chuang lo chu a tam khawp a, chuti chuan kan thawmhnaw zawng zawng hi zema ka reh sa awm vek a, keimahni chu ramhmun south ah kan awm. Pem lehkha pawh kan la bawk si lo ti hian kan nung ve a, Pathian thu hi keimah a dik tam a, sihal ten kuan nei a, sava te pawn kuan nei a. Pu Huala te erawh chuan a chhunzawm ve tawh mai a. Pathian thu lama min ngaisang em em thin. Nerve lam doctor khatiang nula tha deuh deuh mai an thian za ho an mang ang kan inah an rawn leng khawm thin a. Hetiang kan han tawng leh mai chu an mang ang pawh hi e an mang ang tawh lo. Pu Huala te speaker meuh pawhin hetiang hi an tawng thei a ni tih an chawl a ni. Hallelujah! Sawi a ni lo ve. A ropui ka ti a hei zanin ah pawh hei kan thupui hi ka khawngaihna i tan a tawk e. A ti a sawi tur awm leh haw mai an nei lo. A ni khawngaihna hi kan tan a tawp. Pathianin engin nge min khawngaih? Nang leh kei hi chuan mi kan khawngaih a, kan khawngaih theih chin zawng chu kan tawngtai sak thei a, kan phal tawk thei kan phal. Chu zawng chu a ni. Pathian erawh chuan min khawngaih a, a mi khawngaih a, amah a chang kan tan a tawk a ni. Hallelujah! Chu chu a ni. Pu Huala tiin a nei lo. Nuam a ti lutuk. Mi min la khawngaih i zui. Ka thawmhnaw kal tlat. Sazu bak ru tur pakhat hmang lo. A nei nih pawn Kan pek phal lo an ei ve ni ni mai. Keimahni lamah hei ka pi zawm te ka va fin a, an in a lo liam phian mai a, kan chhuak ang tih hian hlau e. Chutiang chu a ni Pathian hnathawh ropui zia chu. Hei ka sermon thin zaninah kan thupui a. Hei minute 30 hun kan chang a ni a, kan sawi ang a, ka tan chuan kan hun hi a chet deuh riau a, keimah ka lian ang reng bawk si a, ka nek deuh pap pap ang a, ka nek puar deuh a nih pawhin min rawn hrethiam dawn. I zan inah kan awm a tih tur vak kan nei chuang ka hre lo a, eng emaw tih tih zan chu tling tla ta mai mai a ni a. Khan hmu nghal a. E kan sawi thin hana mai mai pawn an tlaivar pe alawm le. Lalpa vang chuan meng ila an mei lo. Nakinah lak rut la rumin kan la mu dawn lo. Korinthon khat Korinthon ni bung 12 tlangkua kan thupui a ni a. Chang sarih atanga kan chhiar teh ang. Tin, hriattirna te chu a nasa em em avanga ka inngaihhlut lutuk loh nan tisa hling mi pe a ni. Setana titko kut thak hnawih nana mi hmangtu tur chu chuti lo chuan ka inngaihlu lutuk dah ang e. Chumi chungchang thuah chuan mi kiansan theih nan Lalpa chu vawi thum ka dil a, tin ani chuan ka khawngaih. Ani chuan ka hnenah, Ka khawngaihna i tan a tawk e, ka thil tih theihna hi chak lohnaah asin tih famkimin a awm ni, a ti a. A ti ta a. A ropui ka ti khawp mai a, Tirhkoh Paula hian hling pai a lo nei ve ni. Vawi thum ngawt mai Pathian hnenah lak hian a dil a, Pathian khan a phal lo nge Ni anga, mahse Pathian khan ka khawngaihna i tan a tawk a ti mai. Vawiin zaninah hian tirhkoh pawla hling pai va sawi vak ka tum lo, ka hling pai ve hi sawi la fuh zawkin ka hria. Mi hling pai pai sawi sawi ka peih lo, mahni hling pai hi sawi la fuh ka ri lo. Vawiinah phei chuan keimah tak phei chuan hling hi ka pai tawh lo a, Pathian hling ka ni tawp mai ni. Ka thiam ve dan a ni. Tirhkohte thil tih bung 12 chang khatah Tin, i vanglai hian i siamtu hre reng rawh a tih te hi kum 15 atanga kum sawmnga inkar vel hi vanglai emaw ka lo ti thin a, chutia nih si chuan tih hi ka chhut a, vai vanglai te, Mosolman vanglai te, Buddhist vanglai te tam lutuk. Mahse khang mite hnenah Lalpan i vanglai hian siamtu hre reng lo u, Hindu ho a ti lo. Ringtute hnenah sawi nih tlat avangin vanglai tih hi zaninah hian enge ni pawimawh tih chuan kum 15 leh kum 10 inkar hi Lalpan vanglai a ti lo a, kum 90 pawh kum 100 pawh ni sela Lalpan a hman mek te hi Lalpan vanglai ti. Hallelujah! Zan leh kan thawhlawm hlan tuk ti loin pawh kha Lalpan vanglai a ti tlat a ni, Hallelujah! Vanglai Lalpa hman mek a, amah hriat loh hian i pawi chu ni. Oi, a dik lutuk hi e lu awm pen lai hian a fing zawk. Sawi vat mai a, pawh ka la si lo a maw? Lu awm hi chawp in a ring te in a. Aw kan hian ang te hi aw a sawi thiam ruai la han sawi tir ka va chak tak em a sawi thiam lo hi min hriat tir tlat si a kan sermon na thu kan lo zir tel bawk si lo hmangaihna thu te vi deuh deuh kan sawi a a lo hlat tha thiam pakhat em em chu Vawi khat in phal a, pastor pakhat in pulpit tlangah em thu a sawi a, a sawi rei deuh tawh tawp a, Romol a han la chhuak a, a lak chhuah zawng khan a khaini bur kha tla lo, a tla lir tiang tiang a, pulpit hnuai lut thei chu. Mipui mit zawng zawng kha khaini a hmu tur tawh mai a ni. A chhar loh chuan a mah Khaini bur a nen a, a tawpa mah mang ang chuan Khaini bur a zun a tur chu mipui lamah a mawng a kun chian vawi zui a. Vawi ni thleng hian an ruai leh tawh lo a ni chu. Nau han pan buai thlak. Chuvang chuan i ti lo mai ang u ti kha sa zawk. Hmangaih rawngbawlna ah chuan chung te pawh chu tel lo se tha ka ti. A pawimawh ka ti. Hei kuminah hian kei ka thal in kohhran ka nia han insawi leh ta ila kuminah ka hming pawh ka la ziak lo. Ka ziak hman lo hrim hrim. Chawlhni tin mai ram dangah ka kal a, hei chawlhni hmasa phei chu saw i Falkland ah sawn anmahni han tuma hnenah sawi suh an ti bawk si lo, an sawi lo lo nih chu. Sawi lah chuan sawi suh ti se chuan ka sawi lo mai tur a ni. Sawi lo pawh ti chuang lamah te remchang ka sawi a. Singai intia inawh hlum a lo a lo inkhai tawh. A chungah han lo phelh tu awm a nih chu. A phelh tu kha tualhmawm in phelh chu a kan en chu buara kawr ha rawng thlak a ti. Palian em em mai hi a lo awm a, ka hlau lutuk a ka tlan chhe ta tia chumi hlau avanga buai chu nia ka va hmachhawn a. Amah chu Singania Manipur lam mi hi a ni a, Kristian a ni a, ih. Masihi Sangkati lamah sawn a inkhawm thin a, a nupui hi Hindu a nia, a fate pahnih pawh Hindu a nia. An inhmuhawm lo ka ti Kristian khan a Kristian zawk kha inawh hlum chu tum a, a awm vak lo ve a Hindu tan chuan tih kha ngaihtuah ta a han sawi vak ngaihna pawh ka hre chuang lo. A nangni Hindu lam tho te hian in pa hi in la thei lo maw? An an hre mang ve bawk lo. An in a chang phet ve chang bawk si a. Hetiang in aw hlum tum chung te chuan engtin nge khi tia Hindu hi lak duh ang kan ti leh. Tih vak ngaihna ka hriat loh pawh ka hre. Hei damna chu an chang ta chu a ni awm min an phone min an phone a. He ka tha em min lo tawngtai pui zel rawh ka ti a, chutiang buaiah chuan ka kal thin a, a rapthlak hi ka ti khawp mai tunlai khawvel a, chuvangin ka unaute u vawiin nia awm mai mai hman pawh kan ni tawh lo a, kei in mi hmuh ka thalik pa ngei pawh in hmaah a thu puang tura Lalpa mi hlangkai hi ka sawi ai mi hmuh hian awih mai rawh u. Vanram te ka hre chiang lutuk a, i kal tawh ami min ti mahse kal tawh e ka ti a. Meidil hlawm zel te ka sermon ka sermon bawk a, i kal tawh ami ti e, kal tawh e. Khawngaihna a la nih avangin hem hunah min dah tawh a, a khawngaihna in vawiin ah min la chhuak a ni, Hallelujah. Chuvangin vawiin ni ah hian meidil kal leh lo turin van hmunah min thut tir ta a ni. Chu chu a ni enteh kan awmna in tih vel taksa in thiat thiat mah se la maw a pawi chuang lo. Zel bawk sawn enteh hmanhmawh em em mai in enteh kawngpui ah nuaih 20 in an lei a. An mahnin a chak an tum a, an sa mek a rangva te an chih tawh a. Ka hmanhmawh loh teh reng nen zu hmanhmawh phian a ni a. Chu chuan i zal kan ngaihthlak ang khan ringtu nih hlut zia chu ringtu lamah Lalpan hna thawk dawn emaw kan ti a, ringtu lamah Lalpan hna thawk lo a, kan rintu lamah hna thawk. Chu ang pui ni han heti tiat hi kan ni ta nih hi. Muante pawh kha darthlalang a in en chuan a inhriat ve vangin kan thlan a ni bik lo a ti mai mai lo. Dik chiah chuan thlang dawn ila kei chu ka inthlang fuh ve deuh si. Ka hriat loh lai khan an zawr ka thlan em maw ni chu ka ti rum rum a. Mahse eng pawh ni se heng zawng zawng hi kan thlan theih bazar an zawrh a ni lo a tih te kha a fiah ka ti a, eng pawh ni se kan thu tawk kan dawn ve a nih hi. Mahni dawnah lungawi phawt mai lah tha in ka hria. Zaninah hian a pawimawh ka ti em em mai chu ka khawngaihna i tan a tawk tih te, ka taksa hling mi pe ni a han tih te, tirhkoh pawlan hling a han sawi te hi Khati zawng kha kan chhiarah kan hmuh tawk a ni si a, rinthuin tam takin an sawi a, a mitna a niang, chutiang khatiang natna benvawn a nei a niang tih rinthuin an sawi a, khami kha ka sawi ve tur a ni lo. Lalpa mi hruaina kalkawng ah hian a mak ka ti lutuk a, ka hling pai hi ka lo hre ve thin a, harsatna leh mang ana tam tak ka tawk a, sorkar hna tlem te ho deuh mai ka thawk ve a, chu pawh chu keimah kham tawk a ni a, Chhungkuain kan han tlan a ni a, hlemhletna tel si lo chuan e, ni chawhma ei pawh hian ni lo kan tawh hi. Chutiang vela kan awm lai chuan ka pain min boral san a, ka uin min boral san bawk a, ka inah ruang a ni ve ve bawk si a, lunghawi hnih kan phun bawk a, keimah ta ka han tlan char char mai chu a ro theih khawp mai, vawi li ngawt. mai mahni inchhunga kawm nei char zawng kan han tho chhuak mai chu a tha thla tel. Kan han seng lut leh meuh hi chuan e fur thal karah chuan mi tla kuhva ei kam sir ang nuaih mai inhnahna dang awm tawh hek lo. Chutiang anga ka awm lai chuan ka nupui hi keimah chen a sa a, ani lah chuan a mi hmuh phak tawk ve a ni si a, hnathawh tur te hi i hre thawk lo a maw an ti mai chu thutthleng a hang hian hre thawk lo a ni. Ka thar chhia pawh ni bik lo, ka hre thawk lo a ni. Kan chhang che ve si a. Nau kaw chung hianin min hau a, thutthleng ah hian ka thu a mi hau vat vat mai ni. Kei lah chu eng mawlh nge ni min bawlh ka hre lo, ka zun a chhuak a ka va zung a, hmanhmawh tak hian ka va lut a ka zun a ka ka zun chu phei min la en zui a, ka thu kha min ti leh mai si. Amaherawhchu Pathian thu takah harh rukna ka lo nei avang khan kan nu min hau thawm pawhin ka lo hre lo, fellowship thingpui sen thawm emaw Mi te maw Pathian khawngaih nan chang a, mi te maw Pathian thuan harh a, hetiang em em an ni lo hian ti mai chu. Ni e, hetiang em em an ni lo ang. Awi, ka nihna hi ka hmu chiang lutuk a, kan nuin mi han ti salh salh phei chu kei ai hian a la ti dik mawle. Hei hian i nupa karah pawh tam tak thu taka harh chiang lo te chu nupui te kawk avanga eng nge ni vei chu le tih a zu liam mai mai an lo tam tih ka hmu ta. Mahse khawngaihna engah Lalpan mi han ti chiang tak tak mai chu kan nu min hau thawm te hi e, fellowship thingpui sen thawm emaw tih kan beng in chhi tak tak beng dang min pe nih chu. Chuvangin ka unau te u, Pathian thu tak hre tur chuan e, aw he chhiah hlawh malka bik sa kha ka tang lo chuan hriat thei lo, beng chu an la parh hlai deuh. Chu chuan i evangelist han inti ringawt pawh hian keimah hian Bible khan keu a, ka keu Bible hian keimah min chhiar mai chu ka zak reng ringawt tur thleng pawh hian ka la zak nia mai. Vawiin pawh Pu Fela'n min rawn phone a, Ngawi teh, Pu Fel tunah min hrilh chauh a, infiam thu ni lo maw? Rawn tel chu ka va zak em? Kum 61 za leh naupang za a inang lo, kum 60 chin chung lam za chu za thlak. Fim tawh maw? Maw? Tak e. U Felan dawt mi hrilh ngai pawh ka hre lo. Mahse ka rawn kal hi a lo dik a nih hi. A awihawmna chu thil tih a ni. Pathian hi fakin awm rawh se. Rin thu ni lo, thil tih a lo nih thin zia chu zaninah pawhin a tak hle in ka hria. Chuvangin ka unautu Pathian thu taka han harh nupa in ngei kan tum a theih paw tawp kan lo chhuah thin a. Kan nu leh Pathian thu awi a ka nei ve ngat a ni si a. Mahse a Pathian thu awi hi thu takah ka harh khalh a. Thu tak ho chuan han Pathian thu awi kan tam, mahni awi awi a awi, awi sak tu nei lo. Vawiin a kei zawng, keimah ka awi mai ni tawh lo a, keimah hi mi awi lo a. Amah awih ka hnenah a awm a, chu chuan min huai a, chu chuan i Vawinia pawh hian nichinah kan chairman in a sawi kha. Mahni chauh hian chhan dang chu a pai lo, kei pawn ka pai a ti. Kei pawi ka thalin ka nia kan ṭawngṭai hla piang a, chibai mahni tel lo chuan kan bang thei lo. Vawiin erawh chuan ka buk thin Mari kha keimah ka lo ni reng mai a, enge Mari nih ve rik ngawt le min ti mai thei, Isua paitu piang hi Mari an ni tawp mai. Sakopan Isua pai lo, Mari khan a ni pai ni. Chuvang Isua paitu ka ni vawiin hian Mari ka lo ni ve a ni. Kei hian Lalpa ka chawimawi ka ti lo. Ka nun hian Lalpa chawimawi a ni. Pathian mi fakin awm rawh se. Chu ni chawimawi chu a nih hnu ni. A ringtu hian Lalpa ka chawimawi thei lo. A ringtu a hi Lalpa zawk hian min chawi a. Mi chawi avangin muante te nen kan mawi a ni. Hallelujah. Keini na kan chawi Lalpa mawi chi a ni lo a. Mahse Lalpa na chawi apiang hian mawi thin a lo ni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hei nuam ka van ti tak e. Kei chu ka hah chiau piang. Amen! Hallelujah! Chiang nei kan thenawm phei chuan ha chiau kan ti chuan Hallelujah! Ka tupa pawh kum thum lek mi tawng thei ve tawh. A pa in an hau tak tak mai chu, mahse ka fapa in a pu tih dan zet niang chu a en a, Hallelujah! A pa in tih ngaihna a hre lo Chuan ka unautu Hindu nih huaisen a ni e, Saki ka ngam te, khatiang lam kha ni lo. A ringtute huaisen dan chu e, inhauh lai taka darthlalang en ngam te hian i mi huaisen. Ha, inchhut a ngaih nge tak tak mai. Duhpa han in hauh lai tak mai a. Darthlalang han inhmuh chauh a nei chu a zia lo em mipa hi chu sawi tur a awm lo. Ringtu nun kawngah kei pawh hian hring nunah chuan mihring dawi zet ka ni. Rama ka kal leh sakei ka hlau si, ina mahni kum leh thla ka hlau bawk si. Chuti mai mai chu ka ni a, kawngka kan khar a, uluk tawkin kan khar kual a. Hlauhtawm lo tak. Mahse e, khar tawh hnua lo lut kha ni hawn lai lo kan man leh mai chauh. Mahse vawiin ni ah chuan chung zawng chung che Lalpan min hneh sak a, tu hma min tih thaih pawh ni lo, kha min tih thaih tu kha Hetah han a lo awm lo ni. Tunah chuan Pathian khawain a eng a, Zawm ai lo la piah kha ka lawm kan ti ta ni. An nuam chiah chiah khawp mai tunah phei chuan Pathian hnathawh ropui siam te a takin min hmuh tir a, chuvang chuan ka awm nia, enga tinge keini hi hreawm kan la tih fo tih te hi ka ngaihtuah thin a. Ringtu tak tak te chuan Lal Isua avang hlawm tawp tur an zawng a, keini chu kan tawrhsa pawh tih kian kan tum. Inngaihtuah chiang mai a chutah chuan Vainia pawh he kan thil tawn mek hi mi min khawngaih a. Mahse keini tana Pathian ropui zia hmuh dan a ni si a. A them min kan tir ve a ni. Lal Isua tawrh ban kan tuar ve mai mai. A tawrh tel tawrh atana dah that pawh ni se kalsan chi hi alawm kan tawrh. Ringtu nung kawng a martar a awm lo. Bung hnawk mai a khawngaih a riak tawh. Ringtu tak tak ten hlawm an zawh a, nang ka unau khawngaih ngaih tawng a, million pui pui Mizoram ah kawng hit building luah sen lo ka kau zir thin a, in luah tur ka dil bawk lo. Building ten nasa zel ang chu. Lung intiang reng reng tih chin lo tur pakhat mah awm lo ti mai lo. A chin tur a la tlem avanga la sa mai men a ni. An hak mai mai nih hi. Zadang deuh hi ka nia kei pawh sang deuh ah hian thutna nuam awm theuh sela lirnghei thlir vel hi ka sang mai. Ka ti liam ve thei. Mahse ka unau te u, tukin zingah pawh Florida atang ka rawn phone a, heta America Florida atang. Hausak hi tum tum su engmah ni lo, ka zirtir lo. Innei lo in hausak a tum a, a hausak ta em em a enge tih. In tha deuh a sa a, tha deuh a sak chhuah arsa leh vawksa chhungkawl an ei vel mai mai a, a tawpah tih tur lo lo chu varanda thutthleng an dah a, Raza mualin Raza. Sikret in an chhuah a, an ken then mai mai an hman chuang lo a tawpna hi. Keini chu e ka unau te u, chutiang an tih an tih tih tawpah kan lo thu daih. Hallelujah! An an ti thlawn ve nasa. Engmah he khawvelah hian a awm lo, he taksa ngei hruai phum tur a ni e. Kan la thei hi i lawm ang u, na kan cho lam a ni lo, i lawm ang u. Mahni mi thi a kan kawl alo. Vuak hlum chawp ngai lo a thi in lawm em. Min awm reng reng reng. Ka nu leh pa ka sun a, ka unau ka sun a, ka fate ka sun a, ka tel ve vek tawh. Ani min hmu si thei kan lo, kan thi ve tawh. Nupa tang then te hi e, a tang then chauh na chhan lam tur chu ni se, tang then ho ka thu awm se la, an hnen thei chuang an ti. Engmah ni lo, Lalpa chauh hi min hnen tual a ni a ni, Hallelujah! Chu an ko nau tawh tun mekah hian i tawngtai chhan, Lalpa i biak chhan, he thihna taksa thihna thleng hi ni rawh se. Kan sawi leh thin nen ka fanu an thi te chu mi in a mittui tla ve ngei ngei min ti alo. A duh lai te ka mittui tla ve ve ngei ngei min ti. Ka fanu te ka nupui te vanram kal turin ka zirtir ka zirtir a, an kal ta cheng a, a pawi mang e aw kan ti ve lo. Hallelujah uncle kan ti. Lalpa i ropuina tur a nih chuan pariat kan lawm e. La heuh heuh mai teh. Ti lamah tih tur tak kan nei lo. Awmna chiah a insawm vel mai mai. Engmah ni lo. Zing leh thlai chaw kan nei kan nei a. Ei ringawt an hman lo. Ek leh ngai leh tho. Ek hlutna ringawt mai mawng phei ka hur tawh mai. A lo siam tha em a ping leh. Chu chuan ni lei dan chu ping leh chat pasal khum ka tu khawp ni. Chu kan lo lau tawh zan ila hian thlarau thi thei lo kan kawl a, chumi atana chuan i lei taksa hi eng atan nge hman dawn le? Chu an Rest Ministry hian ding a ni Hallelujah! Chu chuan nu vawi nei a Saltan te chhuah nana Lalpan vawi nen nang leh kei min hmang a ni. Ka unaute u a rapthlak ka ti lei danah chuan miten rapthlak an ti. Ka taksa hling mi pe ni, ei tur pawh kan nei lo. Vana pa hall ah te khan han ngaihtuah teh u. Sangha zakua 96 a inkhawmpui te kan nei a, kua sarih kua riat a champhai, chutah te pawh chuan ngaihtuah teh u. Vana pa ho a te thusawi ka nei a, chuta ka sawi lai chuan ka kekawr hi maw a kap leh kap hi kut tum tiat in ten a kaw ve ve a khup leh mawng hi a thar a, ka mal hi a innawt a. Zin te hi a hek em em a lin nawk tan chuan a kaw pawm mai a. A ngal atangin ka tan a kapah ka bel a, a kapah a ral rin ber. Ka dum hi a kir em em a, inchi 42 ka nei a. Kekawr ṭhui tu ten an ṭhui thiam lo. Ka kawng aiin ka mawng a zui a. Kawng nen chu kan thleng ve. Mahse, Amen han tih chuan kekawr a tla daih. An ṭhui thiam chuang lo. A kawng in chi 42 a ni a. A ke lam hi 37 te lo ni a. Min ko leh hle ka pu, a sei zawng nge kawng lam tian hi han ti. Tian chu ka lo ni tawh a. Chu kan ke tur i mi kan thui ti nuam lo a, second hand a a ram mawi leh mawi lo kan zawng tawh lo, a kawng li hnih kan zawng tawh lo. A bak zawng hi chu kan tam mai. Thian tha min hriat chiang lo te hian Pu Huan i velvet chu i va han ngaina em em ve. ropui zawk lo tak tak a nih zia chu. Dai hnaiah buhpawl kan sat khawm a, zem kan kual a, a thuatin i thu khawm ang u ti kan ti thin. Zan dar 12 te en teh kan ṭah nui thin a ni ber mai kan kan nuih hi zan. Chhungte kan pur ngam si lo thu vang hian Nichina kan sawi ang deuh khan kalsual min tih miau avang hian thil va dil dawn mah ila kan kalsual thu min hrilh hlek lo chuan min tih dawn a ni. Mahse chutiang zawng zawng chu keimahni thu ni lovin Bible pawh ka keu hma si hian vawiin nia khatiang zawng zawng chhungte hnena kan lo sawi ngam loh zawng zawng te kha Amah ka ti Habakkuk a bung hnih chang thumah rei deuh hlek mahse nghak rawh a tlai chuang lo ang, a lo thleng ngei dawn si a ti hi. Vawiina Lalpa bak chung te chu ka hmu a, vawiin hian a lo thleng ta si a, vawiin hian kei hian Pathian ka ring tawh lo, ka rin Pathian hian mi ring ve tawh ni Hallelujah. Ka inte te pawh hian ruak ngai tawh lo, chutiang anga harsat ka awm lai chuan he khawvel hi harsatna leh mang an mi chhun mek hi Engtin nge ni ka tih kian thei ang le tih ka ngaihtuah a, mahse ka Lalpa chuan heng khawvel hling lakah hian Isua Krista min fuk ru a, a mi thuhrukna chuan ka chawl dawn emaw ka ti a, mahse a lo la ni lo ve, Lal Isua Krista ka han chawlh meuh chuan khawvel hling erawh chuan min chhun pha tawh lo, harsatna leh manganna leh thihna lo thleng te, fate thihna te piah pawh hian min chhun pha tawh lo a ti. Mahse ka chawlhna Krista zawka hi hlengah lo chang leh si a, khawvel thil ropui tak tak pawisa phurh tur te chuti kawngah chuan Simoklin a lo kal dawn a, i man ang tih te kan thei ve la. Mahse a mak khawp mai. Krista mi a chawlh tawh chuan khawvel thil ti thei lo turin ka chawlhna Krista hian min chhun ta zawk a ni. Pathian hi min ti rawh se. Amen. A ropui ka ti a chuvang chuan ka unau te u zaninah hian kan thusawi zawng zawng te hi a thlawnin i liampui lo ang u. A hman a hman theih a nih zia chu zaninah in hma ding hian ka chang mek a, ka la chang zel dawn a, thi hmai ding kan chang tur a ni a, chuvangin ringtute chuan Harsatna leh manganna hi kan chaw a nih si avangin hengte hi a awm loh chuan Lalpa mi pek bel rawh harsatna te hi ka ti thin a ni. Chuvang chuan ka unaute u a ropui hi ka ti em em ringawt mai a. Abrahama chu Pathianin, Abraham, Abraham, i fapa Isaka, Moria ramah tlang pakhat a awm a, chutah chuan i fapa Isaka hi hlan rawh a ti a. Hlan rawh a tih thu chuan Abrahama i a hal ral a, hal ral a nih avangin a fapa Isaka hlan ngam chauh a ni tih thu te hi a ziak tawh si lo hian keimah mi pawl a, a ropui hi ka ti em em mai a. Abrahama hi engteh a thu in hal ral chu ni lo sem chuan a fapa Isaka hal ral nana thingtlang hetiang reng pawh hi a van rin dawn teh reng em? A fapa lah chuan a pa in tum chawp Jehova zirê hmuh chak hian a awm ve si a, mahse Abrahama hnenah khan thihna a thawk tlat tawh si avangin a fapa Isaka halral a tuk thing an pawm a, maicham a siam a, maicham a han siam zawh chuan Isaka chu a han hlan a, a han hlan chiah chuanin a mit hlum tur kha aw he leh tan, Abraham, Abraham, i pa chungah khan engtin mah i suh a ti a. Chuti chuan Abrahama chu a dak a en a, a hnung lamah beram tang a awm. Pathian hi fakin awm rawh se. Chu chu a ropui ka ti em em ringawt a. Hnung lamah hawi a, hnung a beram tang a hmuan ni lo. Dar ka Lalpa in tu piah ten hnung hnung a beram awm hian hria ni Hallelujah. Chu chu ni ka unau te u zah ni lo pawh hian heng zawng zawng te hi halral ni hi a van pawimawh teh reng em. Chuvangin Philippi bung khat chang 21 ah Ke tan zawng nun hi Krista a ni si a, thih pawh hlawkna a ni an ti mai chu a ropui ka ti. Tin ko Paula hian thi la ka hlawk ngawt ang a ti lo va, a thih hlawk che hi a dam lai a hmu a, a dam lai hian a ring thih a ropui ka ti. Manipur mi hei unau te pawh an awm a, kha tirah pawh Pirovi te pawh an awm a, Manipur a ka kal hmasa ber atang pawh min hria an ni. Ni te pawh ei thingkang hma rawng bawh lai a, min hmatu te an ni a, a ropui ka ti a, ka kal lai chuan ka fate Heti lamah khum betin an na a, ticket lak a ni vek tawh kan han kal mai chu aw ka fate pahnih khum betin an na a, chutah chuanin kan nu hian ticket ka la tawh bawk si a, aw u hual engtikah nge i lo hawn ang an ti. Fate pahnih khum bet na chu pa tel lo a awmpui chu an hreh ve ni, mahse kan aa tawh si a, ka nupui chuan u hual engtikah nge i lo hawn leh ang? Ni dang ang chu ni se crusade te a zo ang a, ka rawn hawng leh mai ang ti awm tak hi ka ni a. Mahse chuti chuan ka chhang lo. Khi lam khi inkahna a nia, hel ram a ni a, khi lam atangin ka haw nghal law law mai thei kan ti mai. Nupui te nuam lo. Suitcase ka ha ka khai a, ka kal tur chuan lungngai suh ka tel lo in an thi thei tho alawm in ka kal nghal a ni. Nupui ka thih tih kha buan hi Pathian thu pawh a lo ni lo. Pathian thu kan pui mai hi nupui te thlamuan kha lo ni Hallelujah. Chu chu ni Pathian hnathawh ropui zia ka hmu a, Manipur ka han then chho mai chu e. Ka zu phone a nih chu landline hi kan ni. Hello ka zu tia ka aw he he nghal. Hello a lo ti leh a. Hello ka ti hello a lo ti leh a. Tu ngei ni ka zu te keimah. Tu mawi ni ka te keimah an ti. Khatia ti ti kha chuan naupang dang tawh tihna a lo ni reng. Ti ti nge naupang te khan awm ta a han ti mai chu. Oi u hual a mak lutuk i chhoh ni khan an tho harh nghal a ti. Pathian hi fakin awm rawh se. Chuta tang chuan a ni kan lo awm tawh lo a ni tih thupui hmang ten sermon ka lo nei ta a. A ropui ka ti em em mai chu aw keimah ka lo awm thin a, ka awm lai chuan ka fate pahnih hi e an van dam lo nasa teh reng e. Ka kalsan a ka awm tawh lohna lamah Lalpa lo awm a, lo awm Lalpa chuan ka fate ti dam a ni tih ka hre mai. Ka phone zawh hi ka tap zawih zawih ringawt mai a, ka fate dam vang a lawm ka ni lo. Awm lohna apiang a awm a ka hmuh chian vak a ni. Pathian hi fakin awm rawh se. Ka awm lohna lama awm lo awm Lalpa chuan ka fate ti dam a, a ropui zia hi ka hmuh vangin Lalpa keimah pawn ka awm duh lo vek dan a ni. Zaninah pawh hian Pu Huala hian ka awm peih tawh lo. A thi tawh. Pu Huala a thi tawh. Naktuk ka tang leh zanin atang hian ralna pawisa hi min pe char char. Ka thih pawh ka chhungte in tur ka hmu thung. Mahni ralna ei hman lo a thih hi tih tih hi ka hmu chiang a ni. Chuvang chuan kei ka inti ni loin Pathian berin i thi min tih chuan Pu Huala thi ti ula Pathian thu hnawi ni mai. Chuvangin zanin hian ka unaute u Pathian ropui zia te, Daka Lalpa entu piang te hnenah hnunghnawk a berang dang fapa aia thlaktu kan harsat mek laia a thlaktu berang lo Lal Isua Krista vawinia phei chuan hnung lamah awm tawh lo i hnenah awm a nang aina hnaih che Lalpan kan thusawi te kan zah tan rawn insawm sak rawh se.